Sanghal chana pitar ka chang chua tu khat chu kan thenum te huana oil palm chu sanghalina antlan na satho chu min hrila ke chuan chantum chuan ka sinai vel te chu ka hol faya atuk tuk thonei khama chuan ka chuak ta ngalani amun ka bathleng chuan chawmalam dar som pakhat vel hanita ome ahuan nei tu te thlama chuan ka chola phone te chu ka khoi mai maya chonulam dar khat le chan ve vela chuan kan chana lam tura chuan ka pheya thangte chu thingkung rin chan chuan ka siama ka chana tur hi waulam nai berani in oil palm ai na po chu alola omnual mai ke po chu ngoi reng chuan ka thuzui ta ngala tlailam da ni le chan ve vela chuan ka chhaklama tang chuan thom churan oma a thoma tang chuan an tampo ka ring khop mai chuta api khoi ni om tak chuan oil palm ratla chu aron chhara ke chuan ka thel tum lo tak chuan ka lo tin lo ka lai ta ka chhun chuan ka kap manang ti ka hlau nge mai pitar pakhat chu ka ba en funal maya ke chuan kapi enge hetai ti ka kap man trek chelop ka ti chuan ni chu anui deuh so mai annuwa kalam hoi chuan arin siam mel chechiam chiam maya a mel chu nerom lo tak mai ani annuwa chuan a mel chu nerom lo tak mai ani ya anu dawa chuan khepali nei haram sakal dan chuan bokchung chuan aram ngolama chuna kallu zui ta ni akang nuwa chuan hlauna chu miron thama ka holai po ka shemu mal to lowani harfi mak om le chuan kanna kalo om to a ka chu ten soidan chuan khatia ka ho kha ka chawim ema kamu te khan kapi te kalo ti chuak le thina ka ho zan khuwa mai chun ka dam lowa atu jing ai ro chuan dam lo na nei lo ang mai chuan kaum le mak sia kaum dan chu makan ti thu te chuan soya he thil ka ta na tang hi chuan manin zanaram chua hi ka sim pha chiang khop mai trau mai cher chi man ka tum lo thlo tu lai ni in haram lama inai ma hian kan tam zo ka wai khatram karyak chu karya pianga zanaka muthin me cher chia inzui chu kalwa chuan anron lut leta ke chuan atu zan lama man chu katuma atu zana chuan anron lu le hun chu kalo chang rana bil kung phena chuan kalo thurenga anlo kal nai chuan mishing ni lovin me cher ron thlog ri thi lo ni ke chuan ka bo ta thut maya mei chu amit mak maya ampo zui ta dai mai bok ka thlama chuan ka chhole thuaya thlam ka thlen chuan ka thlam chhak maya chuan anron om le ta len chu ka la ka khu ta maya amma mi ang tho chuan an bo le ta diak mai ti chuan thlam lama chuan chukin kamuta zo ka ni atu jing lama chuan ka lo bula lo nei te ho bula chuan zana mei cher chi man ka tum dan vel te ka soi chuan min nui na samaya anni chuan mishing an ni hleinem aram hoi chi khata lo man ni an tia he ta tang hian ka hrepe ta chawani ka zubira lo in ke hi zufang vel hadam doi ta na siam ve thin kania voi khat chu ka zufang rap chunga ka da chu khoi tuanom ti hria tak mai hian alo tla dar nuai maya zufang po chu alo bo zo vek mai ke chuan maktina le thenrim na po kani lem nowa min anlo mu fo ve maya chuan ka ngaya ka zui le ta ni ka matanga niri na chuan thlam chu ka kala ka bun san le ya hemi tuma po hian alo zo le vek maya ke chuan alo in thin to chu hria chuang ei ka du wang chuan kan ri te thlang lama kariya ka ni tin chuan kano lama chuan ka bung thunga chuna chuan mipa kor hual ha kan thlama alu ta achuak le nai chu ka hmuwa thlam ka juk thlen chuan alo zo le vek thina in lama ho in ka thian ti chu ka soma kan mule ni chuan ka mai to chon silai nen kan in pulut nge ni kan lo bul moya ngowa chuan buk te kan suala kan ria ka
voi khat thlama lut lai musi lo chuan thlam chung chu ari re karek maya kan zuk chuk chuan zu fang chu alo in zo le ta vek mai amak po chu kan tiru hle maya atuk lama chuan thlama anu ta mo tia chuan kan lo chang ra na palian te mai korfual war ha chu aron chuwa ka kan kap ta duk maya vawlama chuan a tre tharu aru maya atlan thlata ni magduk mai chu kan kana hian thisena chuak mi lo mai kha ni anua hian boina em kan tok lem lova amak katia wangin karon ta langani e in lua sang kumsang ni som ni khani tain ka ria keini thian dun hi wering lampang khoi thin kan nia we kha chu aizola chuan in wering khoi tur kan mu ve maya ka thian pa nen chuan in pakhat lua tur chu kan mu boka kan lua ma tang hian hemi in hi chu soineu ni watam viau thina ma se kan na thona tur nen ai nei do wang chuan lua chu kan tum ta thowa an saidan chuan hemi kanin lua tur po hi ma chuan ai nei tu ta hian an lua thina an fapa chuan nu puite nei in a chung ber chu an lua an nu pa chuan anin mu thiam nowa an pa jok chuan an nu raipur ul to chu anama an nu la lei won man to hek lovi atlatlanga kongpui sir dawa chuan cement chara chuan alua swa anin noi ge zuma chuan ain tai tha adul thera tangte chuan anote apai lai po chu achuak pura rei po dam lo chuan athizui ta ni ome kan han lua tira chuan engma kan tong lem lo kan na thona tangin kanin lua chu anai boka anuam kan ti viau mai voi khat na kan thok kan ho chuan ka thian pa cha chhum tum ku karan khoi che mai chu asa ti pa chuan a thlau bol maya kan hanen chuan ku kara chuan cho chu aloin chhum sa diam maya mak po kan ti viau mai atlayang reng to nen chome a thing me chuan kan bar zui ta thuaya cho kan nei lai chuan ka thian pa chu uak thot maya ke chuan enge uak na chan vel kan zo chuan ka thian pa chuan cho hi ui atia ma se enge ui chu hre chun zom lovin kan nei kham ta thuaya kan nei kham me chuan mu chu a hun ngal don ta thuai mai chunama chuan kan chau bok nen kan mu ta thuaya chutianga phone vela la kan play mai lai chuan ka thian pa jok chu bathroom kala abaluak ni maya aluak chan ka zo chuan voin tlai chok e kha irima aron nam chowa alo luak alo ni ani chu renawa chuna muta thuaya kero chu kamutala chulo wang chuan phone a chuan video vel te ke en mai maya kan khum noi chu aron ri re karek maya ka zuk en chuan sazual ek chu lo ni kamulea chumi nuwa chuan trapa hanin su fai thom hiron oma ke chuan ka hlau to nge mai ka thian pa chu kai tho tok ka rewang chuan ka soya puana sim lo thu chu shilpa kan hoile chuan ani chu aka tang chung thi sen hi lo chuak char mai kong kalam ka ve nak chuan nu lawalai tak mai kordum ha hi lo oma akuting lam chon lo te lai shui lor chung chu alo poma tan chua don chun kong ka tlat mai bok si ka nu lam ka hoi rual chuan mai si che chemilo mel ku mai ni chu rang tak chuan ka tlan chua ka thil ton eng kim mai chu kan thinam te bula chuan ka soya kan vein le chon eng kim chu alo pa ngai le vek maya ka thiana po chu alo lamu tui viu mai bok ma se hemizana hi chuan kan riangam to lo wangin za po don lo chuan kan thinam te nama chuan kan riak chua ka atuk lama chuan kanin luatang chuan kan chuak tanal nal mai ani kanin sang akum za chu ka hreta chi lowa in khel kan war lai vel kha ania voi khat khwal khwa football tournament kan khel lai chuan kan khuwa mi tam lo chu kanin khel na khuwa dam to ina chuan an ron kal puya keini ho po chuan mani khuwa te ti in kan veliam liama chuti lai chuan alo zual na sa to maya nurse chuan be se om lo thu te chu soya keini po chu kan thlen na lama chuan kan let le ta thuaya
tuna mi thi dam lo hi kanin bul chi ami nia tournament kan khel zo kan ho chuan thinam te mai za po anang ei mai kho harin riana te kan riak ve lo bok nen in ka thlen chuan kan ule pa chu lo lama kan thu le ma wangin an lo riak dai mai lo ni kawula hi adoi chi ti taka kan theno mami ya bora no wang khan asang an tia ina po lo riak ngam lo ba lo ni kapi te lama chuan lo riak dai maya kema chuan na kariya ka kamu hil to tia chuan karum kong khar in hong thoma chuan ka har zo maya kamudona khan ka khar vek sia ti in ka ba khar le thuaya hare lo te kamu hil manang tia chuan angai te bok chuan ron om le ta ke chuan ron hong tu chu anumu ni le ti in ka chua ka ka ba in ko lai chuan bangrela dam doi bur kan da tha chu aron tla ke po chuan thil dang lam em ka ngai lo wa ka da tha le maya hemizana hi chuan ti boi tu em tong lo chun kamuta ni atu ka chuan zanlama ka ton vel te ka ngai tu le ta kawina kan thinom pa sanga ti te kha ka hlau ta em maya hemini hian chuna po ina kalut ngam lo wa ka pa te anron ho ma kha chuan ina hian ka ta lo wa ni tun no ka ngai tu le po hian enge mo tak chu aw mani kalaring rengani pizam te tha ke hi kaming chu zo than sanga niya aizola omle soilian kania kan chung ko khosak hi har salem lawa kapa hi middle school zirtir tu niya kanu hi college lecturer niya sai rang lama huan kan leya ain kol tu chuan pizam te te chu an chhungin anoma thlam ko ta hian swimming pool kan da nge ni kan thian ho hi mi paru kan neya mei chia pahni le mi pa pali kan ni voi kha chu kan honen kol tu pizam te chu arai cheina boral maya ke ni thian ho po chuan kanui ro khop maya kan picnic changa mino boy pui tu berani bok nen athi nuwa chuan apasal te po chuan kan honen kol po chu an phur tawak bik lawani yang an kholama chuan an kir le ta ni an kholaman ki le nuwa hian huanen kol tu tur kan hmu mai lo wang chuan keimani te chu kan man chang chuan kan kal ve mai thina voi kha chu kan thian ho chuan picnic tur chuan kan huan lama chuan kan kal le ta mi pa chuan mei tua tur kan jan khom lai chuan mei che ho chuan ei tur chuan lo siam ve boka kan ei khama chuan kan thian pa chuan zu to chi chu aron phora kan lom tlang nge mai kan mei che te po chuan an lo in thei phian maya aroi che ro kanom lo wa kan mei che te pahni chu zum tura athim lai an kal chu pakhat jok chu lo nei ti ri atakaron tlan phein anu a thian nu chu aron tlan ve a ma se anmit menga chuan ama anmit meng khani tat lo ti chu kan hre thuaya kan thian pa pakhat wapan nai tu chu an lo man beta an lo thei leng dur mai ke chuan ka phone bible chang ka da thatte chu ka chiar thuaya ram hoi po chu chua kan yang chu kan thian nu po chu azoi nok maya ale ta to mai kan motor lama chuan po phein tlan mai kan tum chu motor chun ung thei ta reng lo maya hetinga nun thei lo lai vel po hian kan thlam lam rang chuan ron lui ngek maya chuta ti theom ta hek lo le kan thian nu po lo har do bok nen kan tlan chua ka kan tlan lai vel po hian kan thlam lam rang chuan nui thom te chu ron chua ka kong pui pa ngai kan thlen chuan kan thian te mei che pa ni chu kan motor phar dena chuan kan chuan ti ra keni pali chuan thlam lam chu kan pan le a ni jana motor nung thei lo po chu jingna ma chu lo nu le vek thei to a kan ho tanal nal mai ni heminu tang hi chuan kan honen kol du tu po hi anom tami ulowa rei lo te an noma an pe lo ngal ze na chu wang chuan langin huana hian hlo fa te kan chhor mai thina ni pinungi tha he thil hi kumsom pakomi vel kan ilai ka tonania voi khat ka thian pa so ma chu ka so ma pinungi te in lama tlaiwa tur chuan kan in zui chua ka ke ai hian ka thian pa so ma hi hopa de uzo ka mi thin kan wa thlen chon mi chu an na tam lu tuk lawa ke ni po chu
akuang bul nai lama chuan kan thu nge ni kan thu ta tanga rei ve tok tak ani tawang tia chuan mengdian diar chuan na sa in chutiang kan meng chuan pinung nge mai chuan nai se sota hian milomel ring mai ni chu ka hlau nu tok chu katlu trep nge ni thian pasoman enge katluk trep na chan te min zo chuan ke chuan kamut hluk thu chuan ka chang maya kabul nai mi te chu annui te ti po ka shereng ma se ke ro kanui chu zawe haulo anu luka chuan kan thlang lama mi pa ngai phak zan lo chu aron au thot maya athil ton zong pinung thla mu dan te chu soi tamai me che ho ngai chu ngam thei tangang lo nen ruang en an han tum chu panga chuan lo bet trui mai ni chu ma se nuwa current aron lo pa om le me chuan ruanga chuan aron akuanga chuan alo le towa keni po chu rei lo te a chuan kan ho ta ni antuklama chuan thian pasoma chuan kho har inaria tu chom ron som viu ma se ke chuan ka pe lo thu chang ka lo chang tlata ani chu ka ba thla ho lam ko nga te chuan bo ro chu uap chu maya ma se em ma tong lo chuan in chu ka thleng ve thei ta sha mani antuklama chuan ka thian pa chuan ron ruai ro ati tamaya ke po chu ka vakal thuaya apuan thuan en chuan kan hoa a ho chan ka zo chuan heti hian a soyani kan rial uzana khan ka lawa kamu hil tamaya achang chuan kapuan sin chu arin pot thlale thina kaning ta viu mai kazuk en chuan pinungi nge mai chuan lo chiat khum reng chu lo ni anuwa chuan khan chukwa chu lon chowa anuwa mishing lungchewan kaya kan trapang hianaron trapa makdo mai chu karya puita chunan hrebe theilo nge ni an harve reng lo anuwa chuan pinungi chuan horo minti nuwa chuan abauta dei mai ni hemi nulama hi chuan khoharin po ka thian pa hi chu aria chu soilo akal po hi kal thadu ngai vak lo wani kasachana ka thian pa lau hlopina thlan chia kapa dam thatlo na arei to nen azia deu lai chuan kuba huan sam tur chuan kan huan lampan tur chuan kan kala hetia huan lama ka chua hi chuan silai hi ka hol chuak ve tlang pui thina amun ka ba thlen chuan rinai tak chuan huan chu lo la faya anim zual pui ka sam zo nuwa chuan tlailam dar ni vel chu ari towa chakai tlem man tura takin tin kan huan kora chun ka zukala chutia ka thlen thak chuan mi pa pakha thi lo vea cho cha thu le khuwa nga thim mek thu te soya ke chuan sa chang mai tur chuan kan huan chaka toi to kung na lam chu ka pan chho ta ni ka cholama chun ka thiam pa nen chuan in muina ni chuan a chan tum chu ka chan tum chu chan lo tum vea idule chang ro ke chuan sawajan riak kalo chang mai nge ka ti chuan ni chuan chang jok ro ke chu khulai da ba khuan sabaria khom na ka ria lo matia ke po chu ka chho zui ta ni thang te kom lai chuan phone khoin mak do mai hian ka phone minen pui tu chu anom na riat na ka neya ma se kanin po chuning ma ka mu chuang lo wa thanglama tang chuan ka thian pa chu aronau chho na samaya aum zia kan zo chuan ni chuan karamar ka thla ka juk en khan karamar ka thla nge mai chu pate rep te mai dumnel nul mai hian milo e saka alu chu thuai bunga miron pe ka tum tamaya au chungin helam hi karon panta ni hatia kan ho konga chuan zong ka ka pa kanu puak ho nge ni magde mai chu arum le dar thina ke chuan tloma na in ka pothleng thuk maya he zong sa ke tang hian khum betin kana tun thleng hian aram po ka ba ngai dalowani rai porngo zan khat kaleng ka ho chuan kanina chuan puthan ranga chu lo oma ke chuan enge ni ta ka pa ranga chu enge ni du te miala ka ti chuan pu ranga chuan rai porngo lama aram chuak to chumi lo soma ke chuan ka lo hre lem lo nen o chu ka po thuaya pusanga chuan I thian tuima pakhat somla naktuk tuk thonei khama chuakila hati nuwa chuna ho zui ta ni ke po chu ka chuak le maya ka thian pa ji ka chu ka soma ani po chuan alo peya
ตุกละมากันชัวดานตัวเวลกันสวยโจจวนกะโหตังงาลนี่อันตุกละมาจวนตุกชวนในขมาจวนกันชัวกะกันกัลชงจวนทันช่างจวนรำงัวจวนอากาศขาดเวทเอาโถเตเลสวยเนิ้วอมโถเวลติจวสวยเกนี่ปอจวนกันลงง่ายหลักการมายะหลายลำจะชุมหุนเวลาจวนอะไรปรโงจุกันเทงะเรียบุกันสวจวจวนทันช่างจวนจันเรียมเมจงตัวจวนชัวตังหาละเกปอจุตุยจตัวจวนตุยอมนาลมาจวนกระชกตังหาทัวยะตุยท่าละก็กุนไลจวนกันหัวเฮียนทอมฮิรอนอมากับเอ็นจวนสักขีปัจจัลกินัลจุดไม่จวนมิโลเอ็นเริงมายะอันนู้นก็จวนทั้งละมาจวนหลานขาตานี่เกปอจุบุกละมาจวนกระชกว่าการเขียนจวนผู้สร้างปอจุเราเทงเวจิตัวบาสิดนูปาฮิรอนกาปะกันปวดทัวยะกันชุมหางะโจกันในต่างหาละใจคำละมาจวนวันละมากันกัลจาบกเนนกันมุหิลตะทัวยะกำมังจวนวันนะก็สักหิมูขะกะโลมุเลียอากิจุกันโถนะมิชิงปัดลิงจวนเราจังได้ไหมอะอุทมเละเชรช่วยไม่จวนโหเราอินโหเราจวนอินทิวิกโดนอดตียะอินเสียมเชงฮิตไหมอะปิตาร์เมลเชเดว่าจังอะจึงนัวจวนก็หาตาจุกมายะจิงลำปังเราในตะบกเนนกะเท่าตลังอีรงเตจุกันโบลตานีผู้สร้างเตปอันรันเท่าชัวกะโจเตกันบาร์สกสุกะมัวรันชัวจวนกันชัวตานีกะกัลนมาจวนกะชักเดอุชดาจวนทอมฮีรอนอมากะหันเนนจวนอามานียกะมูเลกะมุมังลมะกะสักหิมุงไม่ขาลูอมากันกาบทอร์มายะสักหิโจไม่เชียนจับอันนี้นิดไปโถมังเจียชัวจงจวนทั้งละมาจวนหลานขาตานี่เกจวนจุยเจียง่ายลวินกันบุกละมาจวนกับเพยสันเตโจกะกับเห็นจนกับเทียนเตจุตูมอันนู้นละเทงลว่ารงเตจุกันบอลทัวยะกับโบลายจวนสักละมาโถมจุอารมณ์รีเซ็ตเซตมายะกับห้อยชัวกะจุตาเทียนปาจีกับจุอโลอมเริงมายีอากาเลกาโลกับจวนสังหละกาทูเลมักดุไม่จูอาจักตัวอากาศจูช่วยตุ่มจวนที่เส้นบัวเล่นุ่ยมาหมู่เราถูแต่จัวสวยจุดนูเรบักละว่าจวนทันช่างจวนเทงะสักขีรอนกาปะกันพวงงานสกสุกะกันสวยลายจวนวันละมากันสกัดดันเวลแต่กันสวยจวนผู้ช่างจวนกันจุ่มจูอฟูดอนเราตาอาเซียตะวางินอตุกละมาจวนโฮไม่ตัวนี้อติจวนแกนี่ปอจวนอันดูดานจูกันปมถูเตจูกันโลสอยะผู้สร้างโหดีวางจวนนิปจวนเองมุตกะตงนิติกันเสถียมาจอยขมาจนมุงาลินกาลวะกันมุหิลงาลทัวยะจันไลเบนิตันกัสยาเทียนปาจิกัจูเอามุนาจารนเอาชัวทุดมายะเกนิปกันหารงาลจียงขบมายีเองเหล่าตีกันโจจวนบุกงกลัมจูโกกะกันเวนเวจวนอลูสักฮีอัตตะกิโรมิชิงฮิเราดิ้งเริงมายะอินเสียมเชงเงกไม่ได้งานเรื่องเราเตะอาจวนเทียนปาจิกัจูปดตัวนมตีเสียตะกินอันนั้นปดลบมายะผู้สร้างอาจวนจิกัจูอปดเล็ดทัวยะเกจวนก็ทำให้จูกัตัวนุ่งเล็ดทัวยะเทียนปาจิกัจูกันช่วยเพย์ทัวยะอันนี้จูอันเราบางจวนอันเราที่ดังฮีเรานี่เฮมิจานฮิจวนจันขัวเฮียนกันบุกทางเลชกาจวนไม่จะจับทอมฮีจันขัวทุกไม่จวนออกมาอันตูจิงละมาจวนมินเรซันินเกนี่ปกันหงหัลตันนัลนั่นไม่นี่เฮมิจุมากันกัลปุยจิกะฮิโจเฮตจังฮิจวนรังวางไอตามิลวะเกเลทันจังฮิโจกันรังวางเจ้าเริงานี่วะโกลซีตัวนักการตาลันตัวที่กพูดที่เราตัวนี้ยาอากุมซาเตอร์กัสเซียจีอันตัวนู้วางเงินอากุมซาเทจูตาลังลงไม่โดนนี่ละไงท่าขนมจอกนานก็ตัวนังเฮียนดาเลตาไม่ละเกยฮีอารมลมาบานวมติมีกันนี่ยามาเซป้าเบอร์นีตัวรอจวนอารมหันว่าวักเทนิตัวลวะตัวขัดจูเชียนปักกิมาจูรอนลูดล้นมายาอันเชียนแต่นี่อมตักปานีเนจันรอนลูดตารำว่าปุยาจวนเมรันโซมาอันเชียนเตปนิจูไอโซลามาจังอรอนกัลนิทูเตจวนโซยารำวันจากทัวอันรุนสวยบกะ
chu mi ti tuat poron zin po an ni nge kai chuan khoi lama wa nge an du ti te chu ka zo thuaya chen pakima chuan avakol si lama kalachi lo mo ti te chu soya anha tham bok nen sa chu anom nu na ringani ke po jon ram wa chu kalo chak ve tho bok nen tu thone kham lama kal chu kan tum ta nga la chonhulam da ni vela chuan avakol si omna chu kan thlenga buk te kan sual zunga kan pali chon si lam chu kan pana kan thian te ho mitang ho chu thang te lo do to chon kat ti ya si chu ka zuk en do na ni ka zuk en chuan sa nu chu alo chiar tha khop maya sa zuk niak lian pui po lo om nge ni ke po chu ka chole thuaya ke chuan salian lo chu ka lo to chon kat ti ya kan chan na thau chon kanoma kan thang lama tang chuan thom chu aron reset set maya kalowa sakhi patuai chu ron chuak nul mai sadang ron chuak kan be sei wang chuan kan nga ka ma se salian ro an lo kal lowa kan phei ta thuaya tumbu te chu la in choi chu kan siam zui ta ni kanai khama chuan voin lama kan kal chaw bok nen ka thian te chu mu tur chuan ka ti ya ke ro zan lama an chuak rena wang chun ke ma chun ka wa chang taran mai ani thom no chu tam khop maya aron chua mai karin no wang chon buk lama chuan ka pheile thuaya ka ba mu ve da zo ka atu jinga chuan tumbu buk chu kan mele ta kimale ke chu saka tur zongin ram ngona ma chuan kan kalanga kan thian te pahni chuan si lama chuan si lo chang tur chon kan ti ya ke ni po kan chuak zui ta nga la ni ka kalna lama chuan sa nu mai po ni lo thom po are em ringot maya mual thung vel ka kal leang tia chuan ka let le ta kalet na konga chuan zong pakhati ka pa ka po ho zuya chak tak chuan ka kal ta wang mai mangte mai hen ka zong ka chu arum le de da thina achang le ka binga te chuan aron se le thina kanin yel po chuan ka zong ka melang tho athi mel tho chu lo ni makti deuh chuan kan buk lam pan chong ka kal zela kan buk ka bathen chuan kan buk chunga chuan kan thian pakhat zok chu alo luak na samaya thian pakima chuan a hriat angang chu milo hrila kan thian pa chu khatia asi chang kha atuin halu tuk chuan si tui chu lo ina chumi nu tang chuan thina lo luak lo ni cho kan nei mu man lo nen kan thian pa chu thian pa zok chu kan lo ven ti la kele ki ma chuan sa chu kan chan zung maya kan chan zo chuan chu te chu kan nei ya kanai kham chuan sa te chu kan ura ka thiam pa chu lo muwa keini po chu kan mu ve thuaya kan thian te pahni po an mu hil to ang tia chuan kan buk chaklama tang chuan ron ku rai mai kan thian pa mi khual dam lo zok chu buk po na chuan tlan chuakin ke po chu ka chuak ve nga la kan thoma chuan ki ma po chu ron har ve thuaya kan buk lama chuan ka hruai lu ta buk ban ring chuan kan thlung bet tar ngot mai ni kan buk chung te chu vom tu nom ti hria tak mai hian aron ripop pop maya kan thiana chu si huai na thla chu an mana chuan kan nga ya si lama chuan light nen chuan kan kal phei ta nga la ni kan wa thlen chuan ka chan na hlui thang te a chuan pitar ni om tak mel che de mai hi lo thuwa chu pitar chu ron tonga awai ro mi pa oni da ithung ke chuan om na lama chuan silai chu ka puwa ka mang angau rol churon ri chua ka si tuya chuan ka dai lu ta chem churem na chuan ka waya anua are mak maya kan buk lama chuan kan pheile ta ni bukan wathen chuan thil reng chu lo pa ngai vik maya kan thian pa po chu engma por shelowa atuglama ho mai kan tum ti te kan hril chuan salian thampo kan la ka lo hi la ho lawangu ala ti tlat maya engkim mai chu a hriat lo zong te chu kan hrila kan ho zui ta ni heta tang hi chuan vai khatma vakol si hi kan kal ngai talwani mitam takinan muwa athoman hria mumanglam thlengin thilmak tak takan tong thina a then hi chu finfia hnuwa belchian do lo le rin tlak lem lo te ani lain then khat ve thung hi chu thil ni nge le thleng nge belchian do le em te ani ang loya chuti lain ke ngei po hian paranormal ang tak hi ataka ton le hanse turem em cheu ka ton hi chu ka nei lem lo
มาเซกันเชียนป้านามินเชลกังไอตัวเล็ดจางะมิลติทีมเดวสุลไทยฮีกันเสียร์เวียงเจ้าขัวเวลมิงซงกัทุเปโรฮิจูข้องไอมินอกเชทียมชามตัวรินกังเงินมุลดูเจ้าวันนี้กันเชียนป้านาสวยยังฮิยันกันสวยตุกมายังเงคุมสังนิปลีเอพริลทลายโฮลเวลคานิตาโอเมกันเวงเชนมาฮิยันพุตรปขัดคุมสมสริปนิเวลโบรฮีอาสมาดันนาวางินโบรละอันโบราณนูเดวลูกอาจวนอาจันจินอัฐานหูทูเลอัฐมเดจูหลังวาลินเรียกเขาวินะอันเชียเดวเริงทูเดจูอันสวยเดวเชนมายาอันทุตักอังเริงบกสียจูเทลจูว่าฟินฟิอาเวงดูนาริลรูปูจวนกัจเชียนเดปนีฮีเรียปุยตัวรินกัสโซมาอันนี้น่าจนกันว่าอินปุลุเวตาลมโอเอเมหุนาโจจานอินเรียกเขาทรินจานจีอาจวนกันว่าอินปุลุคานียาทอมยังวักมากันเชลเลมโลมาเซอันโลสวยนัสโตวางเงไงเบลตัวถึงจนเล่มจูอมเวนี่อตุจานาจวนฟิอาตุมชิมกันเนียวางินกันเรียกชนจมเลตาจุมิจานาจวนรัวจุตาเดวเซ็งมายาขีจูอัตเลเดวหุกเริงไม่บอกเกนี่ปกันเล้งเรเดวจูดาสมประคัดเวลาจวนขหาอินาเรียกตัวจวนกันเล่งทเวจมายามุดนับเวลจูเกมานินกันหันินเสียมมุละกันเสียมจอรัวจวนกันมุฮัลตามายาชวนน้ำมันนากันโถนากันเจ้าเดียววางอินเรลเตกันตีจวจวนกัดเชียนเตปนิจูอันมุฮิลตั้งฮัลบอร์มายีเบียกชุนจอมตัวอันตกลบว่าเกมาจุนการิลรูจูกกอมตามเบลเมมายามุดทิลเวงฮัลไม่กัดตุมจูกหาร์ตตุลไม่เล่ทิลกังไอตัวนั้นสันเดวางเตปอนิไม่ไทยนี่ชุดที่งากันไงตัวเนียวไล่ตักจวนกงกับบุลจูอารมณ์รีเดวดดมายากงขาดให้กันลบนี่เชียงเดวกับบีนัวจวนวรันตะไลเองฮีกงขาดเลี้ยงโดยห้องอาจวนอารมณ์เองลูตามิชิงทางเดวฮีทิลอารมณ์ลูดเพเดวไว้นิอมตักกับมูอินกันเสียมาเซวะเท่าชัวเลี้ยงโนจนกับมิจูกะเลนรูเร่งทุ่งกังไอจูชาตาลูตุลไม่กัดเชียนเตปนีลาจูอันนาร์ลุกไม่บกสีจอยเตจนกับกว่ามาเซอันฮาร์ไทยสีโลเกมากงคาร์เวนเจียนกระตุมไล่ตักจวนกัดชิวละมาเฮียนทิลเสดอุดไม่เฮียนเป็นเชมลัดมิงกะเสียฮันเนนกระตุมเชียจูกับเบงบุลาเฮียนจูปุตาร์ที่ตัวทานิงไอตัวจวนมามุทิลบาร์ดูอมเวียอารมณ์ที่ทุ่มเดวดูดไม่นิจู